voina chuan the way short movie kan en chun som lenga episode masa khan puithiam le naute longan kal thu le tuatang snake demon aron chuak thutti kan thlir kho towa puithiam chuan an kal tlang phal sak turin snake demon chuang en ani mase snake demon chuan thil phut le ta lo neya puithiam chula cham ve ri tur le fa nei dun puya somani mase demon mel thatak takin an ngai zon powa lo nar tlat thin tu puithiam chuan a somna chu lo nar le a chu chuan snake demon chu ti thin rumin a be zui ngal bok mase u kong a khana ron dang ve ngala u kong a chuan a master hne na demon te somna kha pom mai thin se chu anau te chu an halo pha deuh thin tur thua soya puithiam chuan snake demon chu lo boi pui turin u kong a chu a khil zui bok ukongan snake demon na taka hlap le tumlai chuan poison spray maktak hian a ron phu thuta athil phu fu te chu lunga ron chang zel ani ukonga chuan a thei to pin a lo pum ve a thil khu chu a chae ma wangin ukonga chuan a mu tha thei to lowa snake demon chuan a zial be thei pha ta ni mase ukonga chu ala hlau thong lo hle a alo lanui mai mai ani asong chakna mang lein ol sam takina tal chuak theya snake demon chu na takina hlap zui bok snake demon bai sei chu aron tho chuak thei to lowa u kongan va tha lo lo tum lai chuan suan senga kha na lo dang thuta anu puina tur lai chu amu thei lo ani u konga chuan snake demon chu anu puya khe thin kha ani to lo thu aron soya dark soul noya om to wang ani masa suan senga chuan anu pui chu ala fel thei nge arina wangin tina chu phal to lo ani u konga chuan mihring tam takai to wangin snake demon bai sei chu aron har chua to don lo thua soya masa suan senga chuan bai sei mangai na le khena chu ala bo vek lo thua soya bai sei chu na tinat ve lo dana tangin a chen vek thua sei bok engtik nia emo anu pui pa ngai ang khan thak danglam le dana khen nge bai sei thua soya ni suan senga chu in herin midang ho chu in pei vek to turin atia longa chuan chuang le vekin water wheel tinun tran tum chuan a han zuang chhota ni tuitam tak hi chhozong ina ronin kho chhowa midang hoi na lo mu chuan makan ti hle bok chu tuin kho chho chu an zo ngai dona an zo chho thei chuan devil's pet chu an kalpel thei to don ani puithiam chuan suan zenga chu lom thu khilin longlam chu pan phei ve a mase maktak mai in awa chuan ma chuan suan zenga chuan midang chu an kalvek thei thu le puithiam chu akal ve thei lo thu aron soe ani achan chu puithiam chu chu huna cheng tur le anu puini tin tong trai sak turina duwa ti chuan dark soul lakatanga salen le abe sei wang ani midang chuan makan lo ti hle a puithiam chuan ama chen ngai tu lo tur le an thil tumber chu khovela thil nung dang zong zong po chan hi mani thua sei bok mase suan senga chuan alo ram ti chuang lowa puithiam chu kal ve tum chuan water wheel chu ati nun lo tur thua sei ani awo zu chuan alo ning to hle a suan senga chu tha an mani in water wheel chu tinun mai a rotani mase puithiam chuan suan senga chawin water wheel chu ati nun thei thua sei a puithiam chu in ngai tuin anau te ho chu longa tanga chuk tur le water wheel mang lowa an kal chun som zel tur thua soya anau te po chuan ron zui vein an be sei lo tak maya suan senga che ta wang chuan an lungoi lo hle ni puithiam chu hoile tin athin lunga anu puya ngai tu na chu kaltir to turin suan senga chotia ti chuan o manom zok tur thua soya ni suan senga nan kal tur mu chuan ain thiam lo le hle a zugzuang thavein athil ti song song chu anu puitan chawati ani thua soya mase an hoile du to lo ani chuti lai chu snake demon khan suan zenga chu aron zial le thuta
apasal chu milak tlak lo tak ani thu aron soi bok chuan zenga chuan makalo ti hleya ahmangai tolo em ni azo tani mase Snake Demon chuan khang hun chung zonga atha ve lo chan po kha ahmangai wanga ni lo thu asoya a thiante asuna wanga turlai a mudu wanga ni thu asoi ni ukonga chuan ron puitumin Snake Demon chu ron beile ngala Snake Demon trong dan chuan athina ti rim ema wangin suan zenga khan puidu lo ma se a pui ta tho ani ukonga chuan na takin zukhlap le tuma ma se dark aura chak tak hian ron tangin ukonga chu thlok let lopa midang ho po chuan chu dark aura chakna chuan lo khe theya makan lo ti hle ni anrin ange in chu aura chu jailor ta tanga ron chu akalo nia Snake Demon chu ron bein anung rinom taka zui zel don chuan power chak tak apek tur thu ron so ani Snake Demon chuan chak bela du ema wangin asom na chu lo poma jailor chuan energy chak tak chu ron peveta ni Snake Demon chu ahlim hleya a power chak to zia chu khethein chu tianga om num chu ala khengai lowa alan dan po ron dang lam halin ama zonga ya lian to bokani puithiam chuan lo thlirin a power chak to hle tur thu lo soya jailor chuan zewi chu ron peturin atia abak zong chu adu duwa ati thei thu Snake Demon chu khilbok a power zong zong mang thei tura apui the wangin ama po chu lom hle thu soya ni Snake Demon chu ring takina ron awa ama tang chuan dark aura chak tak ron chuakin midang ho chuan an bengan lo hupa Snake Demon chuan puithiam chu vapan lein a hnung ron zui mai tur le fa nei dun puya chuan a vasom le a puithiam chu chiai lo tura in control kham khamin a som na chu a lo nol le a voile khata atlan cheta thutani midang ho po chuan man mo takin an zui ve ngala Snake Demon in a mu chuan thinrim takin a magic mangin a kap zui ve ngala ukonga chuan a lo beilet vele vat bok ukonga na bei buai lai chuan midang chuan theito pa chakin an lo tlan chia mase Sunflower Demon te kha an hmalama lo gom le in an lo hual bet vek to ni Snake Demon chuan bei ngal turin chung Demon te chu thua ron pezuya anin bei le ta ni Demon pakhat chuan zewi chu manin thlobo pui atuma mase i huwa khan han chan chuak man khramin thinrim takin Demon chu asoi sak chunsom ngal bok chuti lai chuan jailord khan Demon chu ei turin i huwa chu ron thlem ve a mase ei main Sunflower Demon te khan an ron hnuk le manani baje khan an hnu na chu ron chek chumin a ron chan ve le man khram bok Demon te chu an la ron thlen bel zela ukong ale Snake Demon po chu an lo line bei me kani anuloka Snake Demon chuan a zil bet theya apoar chaktak mang chuan ukong a chulunga chan tir zui ngal bok chumi hnu chuan puithiam naute chu vapan le tuma mase suan zenga kha ama ron tla zeplein chu mun chu har satakan siam dun ani thu te kha ron soya Snake Demon a chuan be seina ala nei tlatani Snake Demon chu lo nuin suan zenga chu mi hring chak lo tak ani wangin ati lom ve thei don lo thu a soya a be zui le ngalani mase ukong a kha ron thleng le in Snake Demon chu na takin banglama voma ukong a in hliam mi lawa ron dam le chu Snake Demon chuan makalo ti hle ni mase ukong a chuan Monkey Demon lunga tanga ron piang ania wangin alung magic chuan ati nat ve thailo thu asoya asoi sak chunzom le ngal bok
u ko nga chuan na takina pai le a aron tho chuak thei to don lowa nga in kalson mai atumani masa snake demon atang chuan awra chaktak ron chuak la in athin rim zual hleya chupuk pumpui chu ti chimveka an vaya thi chila tumani u ko nga po chu thin rim thar la in anin be thaleya mase u ko nga chu amea zial betle thein na takina pai zui pok midang ho chuan hun hi man lo pana mase suan senga chuan puithiam le anaw te chu longa chuang tur le athil lo to chu alo le to don lo tia pom to thua soya nga chu anin to thu soin chupu ga chuan ala tur thu le water wheel chu alo control tur thua soya puithiam le thian te an him theinan ama ain sacrifice tur thua soya ni man mo takin water wheel control na lama chuan han chho le ya puithiam chuan a kut lo suin lom thua khil bok suan senga chuan water wheel chu atinung le thana midang ho chu longa lo chuang vatin tui kho chho lian ber chu man mo takin an panani tui kho chho chak tak chuan an long chu chunglama pan tir hala tuya monster rom ta chuan an ron bei le ngal bok zewi chuan man thei trap tia bailanga khana ron puile man khama i ho po chuan zewi chu alo ngai tu hle ni chuti lai chuan snake demon chuan u ko nga chu alo zial bet ne hleya apo ar la khomin u ko nga oma tak chuan a vitani u ko nga chuan na ti hleya suan senga na lo mu chuan u ko nga chu apuya ngai ti khria athil pok thei mang chuan snake demon chu afa vomani u ko nga po chu tal chu thei pha snake demon chu suan senga chunga chuan thinrimin thatumin avapan ngala mase u ko nga chuan apuar lo la khomin awoma hliam po chu dam le ngal veka snake demon po chuan makalo ti hle ni u ko nga chuan a bei pheile tana ameya chuan chelin banga na takina vom sui ngal bok chumi nu chuan mi khringa in siam la in longlam chu han pan ve ngala suan senga chuan hlim takina lo thlir liam bok ma se nu loka sunflower demon tam takin an ron hual ngala suan senga chuan amel khan lo phulet vele ma se demon te chu an ron thlen bel zelani suan senga chu a thei topin alo in venga water wheel chu a chel pareng bok chuti lai chuan puithiam le naute po chu river monster te chuan an lo la bei meka bajia chuan po thatrep to ni u ko nga po chu ron thleng ve a puithiam chuan ron in lakul masalowin bajia chu ron pui ve vat turin atia monster chu hlap thata ni suan senga po chuan demon te chu alo la bei let meka ma sen tam ema wangin a water wheel chu veng zo to lawani puithiam le naute po chu kal chun som thei to lawin an tol let le a an hlau thong to hle bok ma se suan senga chuan amel phuna chu vachar le in demon te chu bei le a water wheel chu han control le thei khramin longpo chu chhozong na kal le theya puithiam chuan suan senga demon hoin an hual vek to azuk mu chuan ring takina zukawa a thian hlui chuan a thi hun chawalo ngak to ni anu loka ameyal chu a phu zowa demon te chuan ron bei ron ngal ma se a water wheel chu la chel kham khramani a thi don chuan suan senga chu hoi chawin chu a thian hlui a pui thei danom chun ani thua soya demon te chuan ron chimbo ngalin episode 38 chu top ta ni